Khir le to lo turin bung nga na khiang ate na lu chuan midang ho pon lo thleng kim thap to a zan re kil chu hun to viau ma se an thil chuan la min thawak lo nen hruai ber mu tu rom bok si lawa an lo cham chian zia vel thu soin an nui ham ham loma nu ber chuan kong kalam chu mel le wang thina alamue monidon le ati chuak zui sapa an chakai sema min nu chuan khianga inaw chu kai tho mai don te hei zan ria bara hun to viawania ube chuan ati tangenge a pithange chuan ni lawe ngai lawe e san mai u alamu du niang kanei khama ke ma nei tur kengin ka kal zo kange lo ti vata chungse chuan pithange chu lo en vungvunga I duat sual zawang ka ti amala en kol nuam tak chi ani lo sa nen alo ti fuk rawa hruai chung chang ani toi chuan alo in thla rung hal ngoi zel ringotani baka midang ho hian hnai lutukin na satakin mangai lo se duwa hruai hian zinga re khosa theidon lo ti hretu om chuna nia chuwanga ama indantir po kha pompui em ani reng bok pithangi chu lo nui haka duat sualang miang duat sual thei tur fanu ka nei ve to ka hlim ema lo ti thena khianga chuan seya kanu kianga zong engma soidu su hruai chung chang ni to chuan hial khan thalu tu ka nei ngal zel hruai thil soile tia piang chu thaber hi ni vek mai tan chuan alo ti a ni renge mole ka fanu te zong tu mat luk phak lo mi bi ka ni miawa athil tiang kim chu dik vel vek alo ti ngal vara thleng puite la chuakin cho chuan kil zuya pithangi ro bar ve lo ti theini anei kham chuan man mo zet hian cho mele cho chu chua pui longa ipa hian engemaw akpuar deuh pop mai le ngal kanu hi chu o ipnen lam chuan khianga chuan alo ti a ube chu lo nui huka ariak ve ngal don ati ni kha amut bu ni kha a chuani inu hi zonga fanua hena luang liam hneri emani hi dan thei poni lo kha lo ti vata awan maktin emo kapu intan po nuam lo thei helang ka ti khianga chuan alo ti vata te nang o ke ni chuan fanu le tunu kan neya min ngai sakem em tu tupa kan nei buk chea ka fanu te nu fa in mangai na thu tak lo thli ri nuam kan ti ya kan hlimpu em zo ka sin alo ti du a ni che min ngai tu reng su chung ko kan ni to a hetianga kan fa te le tu te chetlet la lo thli ri kan tan chuna tok em to zo kania pube po chuna lo ti vata pithangi chuan hruai in chu thleng thuaya alo thim thapa thamang tan to nen ain keng bor na samai sia athil ken then kha chulu ka chon han ngat then te a dab deuh rak chung chuan alut zuya in chung alut fel or tia chuan hruai khum mong lama tang chuan eng na vak lo hi ron chuak zui nga zata a eng chu na hran lo ma se a in te tak te ro ati eng thave phian mai hruai chu khum mong lama chuan thu in pithangi chu lo mel rana oi a eng rengot pithangi chuan alo ti chuak hloya hruai chuan choi turimin lo ko donen lo te pa chuan atianga bana noilam bin an rzui saka ama aina pangkanu ti fo mai chu azia ti hran vak lo ani ama la tle rol mela pumiau mai boxi a lo thi fo lo ila chuan heng mi hian ka pi min ti zo kang mole ti in ama hria thamlek chuna phun zui sapa akum cher tam to zia hi hrehlura a che dan no pangchia takero hrele hau si lo amalan dan milina nunga akho samiau sia tu mai dem the ni lo ti hi hria se thaturania ni lowe hei kan choi tur karon keng zok izan khat na turani sia karon ria puyang cheka tia ti pa chuan na choken chu da zuya pon lama chuan chuak le in ti buak lau taka acho me da chu wala zui le boka choi la ei big lo mo hruai chuan a lo ti a o ei lo ti la e u te ro chuan bar ni kha chu ka bar velom ti te lo thuro so chau zong ayang thalo e mai ti pa chuan mei chuan nun zui mola in chung chu eng nuam ta kher mai hruai chuan engma ti po tum lo chuan a chevel chu lo en renga enga tinge ati chuak zui ringota pithangi chuan engmo min zo duina yem ni chole chome chu thleng puya lo bun chu mol pa chuan ati a enga tinge min ngai nat enga tinge hruai chuan pithangi mita chiang zeta en pa chuan a lo ti a ni e mitam takalo tong to chunga mi ton te zinga chuan nun na chan hnem to anun na em la lo tu te po an kianga cheng turin an du ngai lo
Pube te nu pa punan tan tangkai wang chau ngai na ni ti a hre chiang em boka tu ma hian hruai hi thinlung tak takin an ngai nai nan po ngai lo ani pon chu tianga ngai na tur chu a mu hek lo ma se ani hian eng wangin nge ngai na ta ngai sak em renge ni hi hrelo atan thil thala ti sak poni hau bok si lo pithangi chuan hruai chu lo en let wangwanga a chan chu mei che mangai ngai takini wangani atia hruai chu lo meng deuh ko ka engmo ati zui wata he tu hi hriat lo na rei to ma ni mangai na ti tong kam hrim hi ama hi na thei hil vector zok ani berang nang hi ka mangaya ka duat em tura khuanu min pe kinia ken ka ngai nat lo chein tu nge ngai nang che inu khania lom pithangi chuan nui varvar chung hena lo ti a hruai chu tho haka mi mak takini ati chuak zui hluai rengot niang chu fanu mak danglam tak ka nei che hi ti te lo kil to khai adai zo palange pithangi chuan lo ti zui le daya hruai chuan thuai zetina kil ve mai boka atong le to shan lo soitur hre to miau lawa anei tam lo dun viawa an seng fel thuaya hruai chu pona in hol chuakin engeng mo kuang hi keng ran boka akut le lama noin tuya kenga atiang hol la kut chuan atiang le chu thil kuang chu von kopin luga puyan siam sak ve mi pani ve lek thutna lenga chona thuwa a ha chu thil chona no zui newa anin chunga anu tharin meya chem al thalle hlua boka pon lam po aron en thuak hial theini hruaitan po luka puya thu chu alang chiang kher mai ha chu no du tok ta nianga hano na chu pain tui chona kama thua zui ragraka kanui muta chu chon khuma khan lo mu mai ro o ka harve chau se hetain ka thuri don ania ati zui langa pithangi chona kianga ron din pa hian puan lumina ron khuwa a khon war chu ron chop nai sak boka thlina chem hlum lo nan ti in bel chunga hena ron da ve trat le ngala hruai chona lo en wangwang ringota ivarim hreve ati zuya pithangi chon nui hak pa hian o kanina khan min hu to kha thlina chem hlum lo nan chon engemaw chunga da mai tur ti min thil bok khamle thurai lu tuk lo la o kepo in lama kan chole lokanga mudona karon chuk donia mei chokan tirem le deuh photanga ani lo chuan rapaniam na chamai sia kang mai kan chu hloi palang ti hlo me hati zuya hruai chu lo bu hata ni take hati zui ve mai bo pithangi chuin chunga chuan let le in mei chu wat thena mutbu ti lo chu keng let le in lampan chuan akal zui ta ngala kha enge hruai a khon war ringa thingte takte te a phel sa lo sui mol chu a hoi chuak wata chung se chona lo mel ang runa thing zum sui hruai chona lo ti rengota kha lo khalai eng zok kha chung se chona lo ti lia khon war hruai chona ti le rengota thatakin min chang ve theilewem ni chung se na ti chuan ka chang tha che lo ma lo ti lia a chala ron ri ta foka hruai chona mol hum lai nen chona chal chu doma a meng rum hal al mai ai upa te zana chang hriat lo wang ani kha chung se chona lo ti wata hruai kianga chona thu zui zata nang ain ka upa bok hruai chona lo ti let laka a soijing ta hle mai in khuwa hi ai upa zana in tla cham hlom lutuk in khuwa in pa upa ber ai pon ka upa ka vit zot mai tur chania poi khat ma min pen to su in zom lo ze thiana ti zui hlak laka chung se chun nui ta ringota ilova upa ve ati sak du lek chawa hruai chon rum zetina mela abiang chu ham puar de pop boka chung se tan jong hlau lamain duam lama kal dai zok nge yang tu tan po hruai lom lo mel chu duam lama kal zok ma in nia karin ni ka mel wang hen min zuam melo ila hre khopang alati ve chak chaka athil sui lai chu sui taw zui sok soka enga tan nge han sui khom chia ma ti pa chona chem te ken chu chung se chona lo thlek vung vunga i hriat ve pongai lo nangma wang vek ti pa chon lungoi lo zeta sui taw sok sokin a sui bung hok chu hruai chona pai taw ngata khoi molo la te i thin la hi a chereu na samai bok sia ti pa chuan chung se chuan a chem zu lak saka a mol sui tur ala da ram mai chu aban zui ngal boka
Ruai chem chu thlek wangwanga awa thare uwe mole in pom chilni khuwa man chi takani don hi mole kut long hoa be moment ti line an lung kan lo chun po phok khok thei don ni hi khuwe I chertir nge ni tu ta ngei lak chertir ve ka du riawania ati zui mol mola ka cher ruai chon an lo ti le ringota eng mo nang ma cher mo eng tingai ti thei thi ri cher thinem ni I thiam viaw ani nge yang mo ate viaw na chungin khau tha tokin ol sam te bung mai thei lo turin ani boxia chung se chon an lo ti a kum samwa chuang ram hnoya wakin voiza chuang thia voiza chuang nung le to ni lai thiam ve thawin ka ring ruai chon an lo ti le khawa chung se chon an lo en vungvunga ikum chir dan chu ka hrethiam ho lowa amai ro chu yu pakhat hle tak zet chu lo ni nge hi a hreu ti thin khopang le a lo ti ya nakina kum chir dan ka hrilang che a chan chu poimo miao sia itan le ka tan ruai chon an lo ti ve boka ni emin thrilla ka hlok pui viawin ka ring chung se chon an lo ti ve bok chung se min hmangai ngai lo la min ngai na ngai hek su ke hi anu nai lak sak nge ngai me che ka ni ti theng hil ngai hau suang che ruai chon an lo ti le da ya chung se chon en huwa ruai thu soi zenei tak chon ama po khoi ve a tho haka nang chui lan dana chon ka naw rol tak mek mewinia ke chon farnu en bakin ke en don hau lo che baka ke tan chon mai na pakhat kha tok viau bo lau thong lo la kan thu tiam ka theng hil hau lawang ti ring tlat bokang che lo ti zui ve a that chu tual thati cha kem ruai chon lo ti da ya enga te hlor thina che tual tha te thil cha ko mani ngai reng em ni a lo ti wata I chak ngei ka ring a chan chu I mai kha ruk chuani lawin hral chuani zoka an be sei lo da thila kal tak wangani kha tlai khon huan hril riat ve chau che ruai na ti chu chung se chu thutna tang chuan a per thlanola ruai ma chuan dingina mel tareng maya eng moi soi tuna khan engei soi kha I hriamo thu dike soim thenrim wanga okhur dar chuan a ti a dot ka soi ngai lo min rin lo chuan apa te khu awakal la an ban pui bul leya engmo chin chianai wa hmuanga lei chu hairo chumia chuan be lian takalo omanga achunga thu lian ve tok takalo ombokang chu thu la chuan ro an fanuman chu khatlatin lo ombokang chung seyan chiang zetamil chung chuan lo ti fak maya akam suak te chuan chung se chu deng sok ani ti hriat tak hian aloin humru viawa chung te thleng a ti wata chung sei ke hi voi za chuang thi to kani hi engma hrelo le mol taka kanun ka man tak hi iring reng em ni ruai chon lo ti a I chiang amo chung se chuan rin lo lui sham du ti hriat tak hian a ti a chiang wak chuang na ruai chon a ti liam ringota enga tuna khan min wan khum em ni fiam tu thona chi niam ni chung se chon lo ti vin thata I poi soinan chon eng po I hriat dwe mo du lo po ni che ka soi zelang ruai chon lo ti let puata chung se chu thnoka ni take ka poi soi khai du berani tak khamo thahak chung chon ati ya I bian lu ani lo ilom nu nge mel tha ke ruai chon ati le da ya ka soi to ka a mutu zir niang ka ti to kha ti pa chon mol cho sui zui mol mola ani nang I mu da na tangin ruai chon lo ti le shama chung se chon ruai chon thlek wangwanga mel that thu la chon I thazo ke ati zui ve mai bok iti dik che ruai chon in ti thei fe hian lo ti vara chung se chu nui huka ni e nang chu ruai walang ruai feli mi zong ruai fel tu tur ruai ro pui ruai mel thai khai ni miaw lo ma lo ti le du a adik che mi sual chu e sam mia shamhuna thon zung mai tur nakina kan thi ve huna kan leng ho dal dalang kan tap tlang to nga ni mai alo ti te du a shamhun bok chu I shamhun choi kan choi pil ra la ni thei mengem chung se chon alo ti let wata min mo chung se ne lo ti leta min nangin min tha huna chuan khang ka mi tha ho zong nen khang throm kan tur tlang dial don mole ve nei lo mel fashan chon alo ti ya engati ruai shem ngai hial tur khopian poi soi lo nun na ila telem ni poi soi lo ati ya chung sei ka poi soi lo tu te ka ti na ngai lo
kalau kalna rama chuan mi in phuba lak na ne mo rul le na ne mo tual that se chu mi chu thiam lo chang dan bo che tu ni atuar tu zo kan ni mon ni lo emo hruai chuan alo ti wata eng dan nge ni ngai dan lak tlak lo berani chu mit aya mit ha aya ha thi sen vekin ani tura ni ringot chung se chuan alo ti hluka ain bengkang zui trai traya engei ti don khoi kal don chung se chuan alo ti a ka zung don a chuak to lutuk ka che trep hruai chuan alo ti chiam ringota ani chu mole chung se chuan alo ti ya a thong deuh thin chu ni he tianga sei hian tu mei chia mai nan zun chua thua kiang an la soi ngai tlat lo a thiam lo poni lo we hruai tianga pe zui zata hruai in holson bau chu thlir zui vungvunga ala ne viawe moni le karin ai ma in aloin so na piana ni don kha ti zui no nu a mol cho sui zui mol mola hruai khon var anu tharina chop sak chu thlir zui vungvunga a bi hnai le dewa thil thatakani hi mole ati chuak zui zata avanuam tak hruai chon ronin hol let le pa chon aron ti lut lang langa enga chumo ka zung zo ka phing hian nuam ma tili tuk mole ka ser te thleng hian anatur ut manalom tuna chuan mo ka ser hi mo nuam tur zo hlimang mai hian a thoveng huai mai za pa po nei lek lo chon alo ti ang borbora a oni chumale chung se chon ti ba noi ringota chun khoen lai chu ni se chung se sen tan chu mu the nge na rinom a soi lo tu zok chu chapa ami pa zok chu azak rum mai nia male hruai thu tur chu lo puile wata chung se mi engzang ei mut pui to hruai chona ti zui phonga chung se chelak lo lai po top chota eng tiang zong mut pui mo ka mut pui nual to ang zol bu ka te ati chi a ni lo isha thiam lo mi engzang ei bo to khalai mi khan mi engzang ei den to hruai chona lo tiang chiama chung se chu lo hoi huwa hruai na kap zona ko na chu enve boka mei chelaka azona don towa mi thongin na za thla ka ti viau chu tiang te in zo ngayam ni chung se chuan thut that pa he na ti a in zo ngai lo thi lo ma mi ke chu kala ti ve mi lo chung se ka thi main kan ti ve do nim ni phur le zana tla cham zet chuan hruai chuan alo ti let zata chung se chuan alo mel ko ka an rong hre phan om lo melina hoi zui zak zaka om nai om lo te hriat nu chuan a thor huaya a eng tia khatiang kap dep thu lam wa the en po deuh mai chu le a mei che thu la lo e mai a han ti a ka soi ve du ni mai lo nge mi hauna tu ri hre pok si ka thu soi ve piang amin hau reng mai hruai chuan a lo ti ya lom lo mel zet chuan a mel zui ram rama khatiang thu kha mei che soi moi ni hek lo mi zinga te rew rew lo soi nge khwe ma soi lek suang che chung se chuan a lo ti let luka tuma mi dang ka be pe lo hruai chuan a lo ti hlur thung ninom iril ru te ro pui sia ti zui le hlaka ata leu che chuan soi to lawang heng I thuam ha khi khoi tangai ne nge ni reng ati zui ta daya lal inami ka lak alau ti sam le eta ani renga a thuam ha khi chu lal nu le lal fanu te chaunan hak phak chinani tlat tlema nei nung zual tan po a thil ti pui ni le omni khwa chawan hak thin te ni hloma maselan dan hi asiam danglam deuh ni na shebok ila topamo ati chuan in lal te ta kala lo hruai chuan ati vata ani tu lal alo ti vata I tha tak te kha a thlonin kala lo an ro sumin ka thleng alo ti let ve tangtanga an ro sumin a chung sen nui zat mel taka ti chuan o min tlon lung o en tuma thri le eng momin pe a chuan ka thleng an ui ve khang langa an fanu pakhat khai muem a nar kha ka khon phe ka ni kha hruai chuan ati le zat zata chung se chu lo nui haka na thlonin ila lo tak zetani chu alo ti ve mai bok a thlonin kalangai lo bu fai ti lo chu hruai chuan felin ti fe hian alo ti ya I fel le mai ma se heta chuan tu bu zema zen lo tur ima mo chu soila ke ni le yu khianga te kanoma kan pe zel don chenia alo ti ya ani chuan lo ka nei ve du ka pian tirata kala nei ve lo hruai chuan alo ti ya lo kan wa huna amun thalai beri thlang don ya chung se chuan ati ve mai bok hetai loi lo om da ya ti ria chuan an hoi dun wata lura le khianga chun mani hlat lo te a chon lo ding reng to a an mel chu lang chiang phak lutuk lo ma se an pian zia hai the chi ni lo heta te dai
lura chuan enge ilo petek bo hmanzia atia khianga chuan luka thutpa chuan kha eng mol nge ni sui mual enga tan nge ti zuya hei kan nawi hian a sui te chiama kan pui mai ni hi enga tan nge ti phei chu ka shelo alo te let wata lura chu khianga bula chuan a thu ve wata ruamel tha in thar chu idu thu samani ema ti zui zata o a thato shwe chuan alo ti ngota a chang du to viau ni anga ngoi zui mana a thato ki ti chuan alo momani chu mamo te nei chuan soi shelo la o lura chuan a ti wata arpale ui ka du shwe chuan rang deuh hian alo ti a te zat che chuan chung sen alo ti wata kanu kia ngai lo soi lo ni lak mai tu rom reng kha ar te chu ui ro chu pu sei bela te ui pui khan no kha hun rei vak lo liam ta khana nei tak khamale kalo dil chindonia ai ngei duang khianga chuan alo ti wata apa khianga kanu lo mudon kabula shwe chuan alo ti ve ni a ka shelom chemte min au dan kha khianga chuan alo ti wata an ni tak ka u alo ti ve le maya he mel hi chu ai no pang u ngai pha ama hriat tham lek chuan an ti zuya chung se chuan alo hre phani nge yanga ki suka roi mel no pang tak le au pan na hrezet mai hi chuan anui ti za ve thina ni pen ria chuan an hoi zui le thapa khianga nu pi thangi chu eng china chuan a ron lor zui zata e khai nang ni te thap chu heta ngin ti ati zui he ho a kan farnu duat kan ome kan tia hei kan lo thut pui thap mai ni hi male lu ra chuan ati ve baka na vatul lo ve o inu patlom ve te lulnen he lai lo thep mai lo hian ati lai chuan kanu kan roi mel thai hi nak tip lam chu chul fan pa vaw lui sang havuak na roi kan lo tum deu sin lu ra chuan dot chiang zet chuan an soi zata Pithangin nula lama hoi vea, nula run lama kai tam ve turina zille zek lawin ni a do ta soini. An trezing tokat boka a shrenon le tsak viau lawani. A trul hau lawani a soi poi soi ngam zok kati. A uhi kal se to, ka fanuhi, a thaat soratan ka fanutan ka pomani law. Law shuai chal ten law tum vayange a tingal chiama. An endeu hau lama. Kanu eme matse kianga chona law ti vata. Kan hritlang veke ma se kha tiang em zong thil li dan turani haulo nakin lama mi ten pithangi fanu chu nei tlak poni lo thiam nei si lo that se sien ti pal hlo choni na viau zoka elura chuan dam thlap phian lo ti ya pithangi chuan a ni e ka ti palani ka soitum poni bik che lo a ke te hi aladam lo e ma ram lama kalpuya tan zong ka lo hlau thon pui dewani ka hlau thon lu ta ka tum ni me lo ka soi palani e Pithangin in thlashung o zet chuan alo ti a kanu lura khan I hau hlawin dot a soi mai ni kha khoya ma wa chu pui kan tum hau hleinem chung se chuan alo ti a ma sen bo ro ka siam that pa chuang lo in thiam lo mel ze thian in mel rek lo ma ani chumale a enga ya nge mo dot te han soi mai le lura ti pa chuan Pithangi chun nui lui haka kanu imut that lo khai mu ta chu kang lo wa mu la ka u te hi an kalvele karon mu ve nga lang shwe chuan alo ti ve rawa atong kam nei that ber in pithangi hreum til tuk tur ron veng ve ni hian alang nia tha ko pangka mu ta chuak viau mai le nga la ikhanin u naw za khan lo in kom to u khan mu nge pithangi chuan alo ti wata in chunga chuan alu zuya me chuan vak lowin in chung ti lumna na nui zui khat khata an ngoi thap mai soi mai tur an van tlang aniang lura akane tu ber khabene thaber pon soi mai tora shabik lo chuni sui tu la chula tampian sia engtik lai khan ngei lo phel mana engata nge ni reng chum sen an hmul sui lai thatok le tok lo khlek wat chunga aron ti chuan an zang hoklom he na hriata a hunain la hremayang zonain nga theilu tuk hruai chuan alo ti muka amak thin hruaite an hriat chak thil chun zo mai lo na ka che mei chia tiang khan trong muk turani ngai lo khianga chuan in la u fe hian aron ti ya ti muk pa chuan hruai chu alo hoi taw zui deuh nga ta kan farnu ve hi chu kan ven fe hi ngai don ani om hi poi kan la soi tom viau ang ti po ka hlau hlel lowe kanu la en reng in a chelam thleng in hruai te lam atang fai vek don ti hriat reng khianga chuan alo ti ya nia kan in veng seng emang chumo luran alo ti ve bo
ven ka ngai lo mi dang ka be pe bok lo kan ta na tangkai lo le kan hlok pui na tur lo mi lo biak that a lo ti lom tum ka pe lo hruai chuan a lo ti let lara heti hi kan nia khianga chuan beidon mel je thian a lo ti ya hruai mi te hi kan hlok na tur wang chaun kan be tha tur ani ngai lo mal som dong tlak ni veidu chuan kan ta na tangkai lo poni se an tan mi tangkai tak ni kan tum jok thin tur ania mani hmasialu tuktei thil thani ngai lo chung se chuan a lo ti ya ani tuma ka belo shim shim mayang hruai chuan a lo ti ya ain thla run ve mel trep nero se mi poi soi lo na tur ani chuan tin ba ka tong tui tam vak lo he fin thla ka a him jok reng ani chung se chuan a lo ti ve bok kan va in zil khowar don lo ve lura chuan a lo ti chuak haka ni e itan poin siam remala har sa ve deuh dona tuna ri chuan mi biak tam lo po kha poinaum reng lo nakin lam zong nang po ilain siam rem ve thei mayang khianga chuan a lo ti ve vat boka nia chung se ya lura khianga kanu hian min tran emo tran lo emo voi kan ma khak to su kanu hreom ti taka siam tu chu ka ngai dam don hau lo ania ani hi min ngai na tu om chun ani hi tu man an ti nat ka phal lo ania inu ani emo ni lo emo aril rui ti nat vai chuan khianga ka phil po kang che mei chia ka ni wang le ka mel lo pan wang hen mi lo zuwa mange i aya tam hi ral lu ka khai to nia ho to ru in mel chero pui si hruaina ti ta zek mai chu an ka hau loma henu hi chu hria thiam haran ti tlang ani azia hi chople chil hen adang phut phut mai sia a vau pu na he beina sa thei mai boxia khianga chunui suka ole ka lo hrerenga nge kanui ngai hlut le ngai na na wangin ka lo me o farnu thaberini a lo ti dam dupa hruai vau na kha a hrelo ani lawa a hlau hran lo ani baka anuina angai nat le a chil ngoi ngoi hruain anuwa ngai hlut zia a thiam to ka soilang ve kha na tilom ne e mani kan mel chelo chung se chuan hruain in mel chelom ro pui se ti kha lana ti hriat je thian lo ti supa in mel chereng hruai chuan lo ti let lara mel chelo chung se chuan lo ti let muka in hu thelo wang mai ni kha I mel a chia hruai chuan lo ti le shama in va han ho mange o seya mani farnu te nial na chuan ho tham e mai nau pang chiat that le tum ta ni om shima kha tie ilo nial ve buk buk mai lura chuan lo ti a hei ham kan thu khela noi tran don tlat zol buk lami pan mai tiang u leng nar ar po khuang nai to in karinge khianga chuan lo ti ve vuta nia kalang u chung se chuan lo ti muka ala lom lo mo ni rau ni adinga akal zu yang nul nula lura le khianga chuan hruai chu mang thainan zui ve vat boka chung se hruai kianga azia a hlo fo mai hi mak anti thina ni hruai po chu a in seng lut zui ve mai boka sa thau kon warda nana pithangin aron man bel chu sati zeti na puan ba lai dom chana mangina lu pui zui le a pithangi chuata tui zeta lo mungat mai chu ena mei chu vathom thale a pithangi bula chon mutna tur cho kai phar zui zata amu zui ve thana pithangi chona lo kwa ngal wata hruai chona en zoka a hmoi chu ti che zui zawa amit chu ching zui ve maya amu hil zui nga choni der mai mutla mai chona theinai sang fal e mani zinga pithangi thotur che sat sata chon hruai chu beng ve sir sira nu thopang hotel rian chona ti zui nga la pithangi chuan alo en deuh ha a naupangina annu ten au na ang mai ania au chuan pithangi chu lom je thian ani chua tir zui varvara oya kanaute ilamu duem ni ti zui zata chuan kalo ho ve to don lo heta kom hlen don ti zui zata engmo pithangi chuan ti tham triaka ishiat kha hruai chuan ala ching duar chung chuan lo ti le ringota ma se in pui jok om renga heta kho sak dai chu min fasha tinan soidon che sin baka ipile pu te pon komhlim turan du ve dona pithangi chuan them ti deuh soi thai ti deuh hena lo ti a kanu mi te chuan an du lo soi mai ro se baka in hlat kan ni lawa I lo kal reng thei thawa heta nang le ke dip dal tu om lo tui taka mothi nuam ka ti zo chuan pu be te chu ka puin hem tok to an lom na siam zui zel ka bolo hruai chuan lo ti let fak faka a ching zui le duara ni e soidike ani chuan
bule eng ilo I u karon da tir doni o pi thangi chuan lom ruzet hian alo ti a an pania be boi tu le mu theilo siam tu te om lo na om dun chu noma ti ber zok shwain kelo ho to lo nga ti khan in la sang vek to tura alo chan man mo pek wangani